he video hian in Mizoram Universal HealthCare Scheme noya Online Enrolment tih dan kanun tilang don ani Online Enrolment tih na link hi tu na kan hmuang hian muhcs.enrolment.mizoram.gov.in ania enrollment a hian double L nilawin single L ani kan en chinang ka browser a hian a link kha ka type anga MUHCS enrolment.mizoram tiang khanin ka type anga chon enter ka metang ti chon headline kan hmuang hian in Mizoram Universal HealthCare Scheme homepage enrollment tih na ania chon hei about MUHCS tia te hian in a scheme chungchang tlang pui zia lan na te lo oma FAQ a hian in zona tlang lon om thei ang te a chan na en mei thei tur kha om boka hian kan en theia chon contact us tia hian in healthcare office biak theina number te tarlan ani chon hei an hnuai hian in new registration ti le check application status ti oma new registration tia hian in lu tur ani ti hang kan lu ta hian in kan phone number kan en taranga kan enter zo verify ti kan click lenga ti chuan kan phone number a khanin OTP alo thlenganga kan OTP don kha hetlai hian in chutlu le turani OTP kan enter zo khanin submit ti hi kan click lenga kan OTP kha kan enter dik chuanin success ti lo langanga chuan ta hian in Aadhaar number kan chule don ani kan Aadhaar number digit som pani khani a chu kan chulu tanga Aadhaar number kan enter zo khan get details ti kan click lenga ti chuan kan Aadhaar number digit li ne na in match zong kha ta hian result kha ron lang don ani chuan headline start cha hian in ming kha kemani ming kha kan type anga khamiang takha kha ti hian hei match ang che kha ron langanga chu kemani ni ngei chuanin kan select ang chuan kan select nu khan kan details aron fetch sa kha ron lang dona ti hian in ming te Aadhaar number te po kha ti hian ron lang sa le vek dona ta hian in mobile number kan enter lenga chumi zo verify ti hi kan click lenga OTP kha alo thleng lenga khami number a khan chu ta hian kan chulut le don ani OTP kan enter zo submit ti kan click anga adik chuan success chuan okay click le ni maya chuan abak kan details sakhi kan fill up anga rural nge urban ti kha kan select anga kan omna zirin chuan hetlai hianin district ate kan thlanganga chuan city ti te hetlai hi chuanin option kha omlo chuanin NA ti hi kan thlang mai anga chuan address a hianin keimani address kim changa kha house number te kan du chuan kan chu theia reng street tiang chi te khang ang kha hetlai hianin kan chulut le mai don ani address kan chutlu zo khan hnuai hianin ration card upload na tur alo oma hetlam hi upload ration card front ti ni a 5 MB lian lo tur ani a JPG thalak pa ngai mo PDF kha upload theya chu kan lo nei lok anga ya kan upload ma in ting chuanin tlama hianin kai ka thlanganga ti khan khami ka ration card malam thalak omna amo PDF omna kha ka valu tanga ting chuan ka select anga chuan ka upload don ani chuan le lama hianin ration card hnung lam omna document kha ka wa thlang lenga ti khan ama le hnung kha ka upload anga chuan next ka click ang hana akim vek chuan success ti lo nianga ti hian data khanin kan ration card data ang kha chung ko member ration card ta omang ang te kha ron lang dona ti hian chuan headline hianin chung ko member tin action ti hnuaya headline click thei oma hianin click vek kha ngai dona ti chuan ma sabera chuanin china Aadhaar number kan enter masak bera kha kan edit masabera nga kan click masabera nga ting chuan ta hianin Aadhaar thalak akha a front page kha kan attach don ani kan upload anga helai form star mark na shim hi fill up vek anga ya chuan a then khat hi chu kan data aron la ka tang khan luin fill up sa nga
adik chuanin ti danglam khera ngai lawa chuan ta hianin relation a hian self kan hmanganga chuan gender kan thlanganga ta hianin pian ni kum le thla kha kan thlang dona a kum hi kan thlang masa photanga chumi zo chuanin a thla kha calendar lo langa hianin kan thlang le anga chumi zo chuanin ani kha kan thlang le anga chuan len aloin fill apanga chumin duwa chuan update ti kan click le ang ti hian family details kha lo lang lenga tuna kan edit zo tak che kha he anhuaya updated family members a omanga chuan abak adang pahni akha e kan edit ve angai le don ani chuan pakhat zok hi kan edit lenga chuan he edit tur hianin tu motal self kan dalo chuan a thei don lowa kha shepot taila chuan he ta hian tuna ka edit tur Aadhaar number atir digit pariat kha kan enter anga ale lama hian a top digit pali kha chu aloin enter sa dona hi ti danglam thei lo ania ting chuanin kan enter anga chuan a hnuaya hianin khami Aadhaar thalak a document a kha e kan attach ve lenga kan upload ve lenga ting chuanin star mark ho zong hi e kan da kha le ve khangai don ni mang tho khan chuan hemi hi a relation a hi chung ko ho tu ni china self kan ti ne na in relate na kha thlan tur ni dona alo diksa kha chuanin thlak kher ngai lo he kan tilang ve shimanga tikhan e agenda te kan thlanga lo dik lo chuan edit thei ve kan ni kha chuan ta hianin apian ni thla le kum kha e kan thlang ve le don bok ani ama miang chia khan chuan kan select nuwa e update ti hi kan click ve le ang ti chuan family details kha lo lang lenga he ti hian pahni kan edit to kha chun hnuaian om le ta pakhat hi la banga hemi hi kan ti lenga ya chumi ma next kan click kha chuanin kan edit pahni che kha kan register don ti na ne chuwang chuan family member zong kha edit vek anga ni tel tur kha chu chuan ti hian a ma miang tho khanin Aadhaar number digit pariat kha e kan chulut ve lenga seitong khanin atop pali kha chu e aloin enter sa don ani chuan a ma miang tho khan Aadhaar thalak kha kan upload ve lenga chuan details dangai ho kha adik sa chuanin edit ngai levin kan kalsan thenga alo dik lo chuanin adik zok po kan enter thei thowa teng khanin tlai hi kan fill up le vekanga chuan ta hianin a relation kha thlak ngai lo ni chuanin hei option hi atam a du thlan tur kha adik tak kha kan thlanganga ti chuan a gender po adik tak kan thlanganga ti chuan ma miang tho khan ta hianin apian ni thla le kum kha kan enter ve lenga chuan update kan ti ve le ti chuan kan family member zong kha kan edit to ta ka chuanin ti hian a hnuaya hian updated family members a hianin anom thlata veka chuan kan proceed thei to a kan du chuan kan la edit theia enge moti dik lo om pal khanin hei edit ti kan click khan tian kan wala siam thale thei vekani chuan kan update lenga kan siam tha chuan chumi zo chuanin next khu kan click thei to ti chuan hemi step a hianin a preview ang kha aron lang le a kan details enter zong kha ron lang le a kan document upload te po kha hei ti hian kan du chuan kan wa en thale theia tin kan family member enrolment kan register tur zong po kha ta hian aron lang le veka ta hianin kan tikim lo emo dik lo lom chuan back ala theia adik vek chuanin next kan click ang chuan ta hian attention aron tia ta hianin plan kan thlang to dona kan puisa choiza tur khani wangin warning kha ron pe okay click mai tur ani a chuan ta hianin kan details khatlem ron lang le thowa chuan hnuaya hianin premium plan kan man kan pek zat tur select na kha ni aron omta ta hianin plan chi thum kha a omta a non standard kan select chuan a policy zat te kan select anga teng khanin cheng sa nga ti te lo langanga khating khan private te tin general a hianin tuna chuanin kan ti dona general ang hianin kan ziak lut dona ting chuanin general ha ka thlanganga kaman choi zat tur hi cheng sang hi zanga ti te ron langa chuan kha kan enanga chuan next kan click le ang chuan ta hianin information tlang pui kha ron lang le a kan payment pek za tur cheng sang hi zanga kha aron ti lang le a hei kan thlak du ni chuan back kan la met thei ni chumi zota chuanin adik vek chuan pay ti kan click tonga payment gateway select na lo omanga ta hianin kan proceed lenga ta hian confirm
อันนี้แหละไม่อยากกันเป็กดูตัวจวนที่จวนแต่เฮียนินออนไลน์ช้อปปิ้งกันเป็กอังเดียวขานิน UPI เตcard เต net banking through เตขานินเราเปย์เทตัวหน่วยเดียวเล็กกัน scroll ทักเฮียน UPI กันเป็กโดนจวนนินให้option ออกมาจังเฮียนินกันสนางไงโดนให้ UPI นี่QR code กัน scan ดูจวน show QR code ที่กันคลิกอ่ะ QR code ค่ะอารมณ์หลังไม่โดนนี่จวน QR code ที่โฟนอินกัน scan อ่ะกัน GPay ยังมา Phone Pay มุขกัน scan อ่ะจวน payment เขาจูกัน phone ตรงอินกันเปย์กันเปย์จัวไล่ที่ close หมดเบกหมดเม็ดลวินกันหัวกันautomatic อารมณ์ in process โดนนี่ติการ payment ค่ะอาจจะตัว screen ที่ลัก close หมดเบกหมดเอ็งมาเมลตัวนี้งาลูกตัวนี้มาอินอารมณ์ late โดนreceipt อารมณ์ generate โดนนี่ที่ข้าใน process ว่า payment successful ที่ page เราหลังเหตุเห็นกัน details เตลbeneficiary กัน register ซงเตกันนี่ enroll ซงเตข้ารอนหลังเละโดนเหตุที่ชินเชียตัวนี้โดนตาให้มี page ไปหมดคิดไล่ reference number ตีเตคิงคิดชินเชียง่ายตาเหตุเห็น print button มาให้กันเมตตังPDF อังอินprinter กันเนี่ยชวน printer กันมังsave as PDF ที่กัน select ชวนนินกันคอมพิวเตอร์ขานินPDF อังอินใน save โดนให้กันดัชชัตกันนี่เร่งข้างไงโดนนี่ถึงชวนนิน PDF อังอินก็ save ที่กันคอมพิวเตอร์ชัตตัวข้ามีก็ save ค่ะ document ค่ะดำโดยกันลู่โดนกันเกณฑ์ข้างไงตัวแต่ขานินกัน reference number เตดำโดยกันลู่กันมันเทนตัวค่ะตัวจูบังชวนนินตีบ่าวมีเราตัวนี้โดนนี่ทีน subcenter offline enrolment มันจอยเราเป็นเรียกลุตโตแต่ตอนเหตุไรเฮียนินตีนนเคร์ข้างไงฉันแล้วว่าข้ามีenrolment กันตีน่ะฟอร์มเองพอค่ะอารินเทียข้ามีและตีเราแต่ตอนการ online enrolment ที่ตีเทียอันนี้จูนหลาเท่งหอนนี่โดนนี่คติส่งค่ะ MUHCS online enrolment ตีด่านการันตีลันเทียแต่จูอันนี้เองmo Harsatna moตีดิกเทียเราเองmoมันนี่จวนนิน healthcare office เองติไล่ปุ่นzawhfiah theih reng ani tin enrollment kan lo ti to kan lo pay to kha refund thei ani lo ti share in film khur takin in register ila tin family member chung ko member kan in zialu khan in heta kan ti tel to lo kha chu atel thei to don lo wangin kim takin edit click khan in member tin kha zialu ngai ni ti kha shechiang le bok taila chumi ni lo chuanin tuna kan select zong kha kan in enroll pui don ti na niaจูบังจวนินอากิมเทียงเบระกันนี่ดิดเวกค่ะมันหมดแล้วกันตีข้างไงโดนนี่เปย์เมนักตัวนัวจวนินมีดังค่าเอทโตโดนแล้วจูบังอินฟิล์มขุดตะกะติดจุงอินออนไลน์ enrollment ที่มีปุยเต้นกันมองจังไคโดนเนี้ยรอเม